Ram huai puba part 2. Renga hei civil hospital a omlaya akazin nan si bula soidan ani kathil hlen nu khan kan khuwa kolasi pa ka hoa St. John sa brother kapin mindil sakna ngai poimo in kalut veta a Sunday musabira chuan ka chungte anin khom veka chuna khima chi in ina koma TV ka ena bathroom a in thiar turin kaluta kain thiar zo chuan dar thalang ma a kut kasila sa bon kal zo ka hoi chho chi tia chuan dar thalang chuan rema minglem ania mel hi alanga ka phuzok chu ka bek pheidor ani kongkhar lam ka pana kongkhar chu alo in kala ka laulu tuk chu ka the tuara rema chu dar thalang atanga ran chuakin engwangin nge min kalsan ka thian ini anilom ni ron tia ka autur tur thoma chuan ka chungte in khom bang chuan bathroom kongkhar chu anron honga ka hlau tak zet chu ka pu chu ka vakwa zana chuan kapute somangin kausran upa pathum le pastor anron lenga kaluchunga kut ngatin an tong trai min tong trai saktu upa bula chi chuan paliana form ha kha alo dinga min nui vak vaga kallau chu ka sapatal ta vak vaga kapute chuan min lo tom beta chuta phone a ron ria kapi chuan ala a renga an bedu che atia lau tak chuan phone chu ka wachanga rama alo ni a herema thi thu minon hrila bathroom a ka mu thu chu ka hrila ani po chuan alo ve thowa a hlau zia chu minon hril ta vak vaka kan in biak mol mol lai chuan rama tre vak thom chu ka hria a phone chu tu chui ta a pastor chu atong trai che tia chuan rema chu aron langa pastor bula chuan anui vak vaka keima ti lo chuan tu man an mu ve lo le ngal alau chuan kapu kut chu het takin ka vona atu monday ya chuan school thara chuan avoi thumna atan ka kala ataf khop mai selection zo nuwa school thar han zom chu breka chuan zung turin ka thian thar tenen chuan kan zuk chuka zun ina chuan kan school hlui form ha hi ka mutlat maya a mel ka muthei chi lawa ka thian te chu an mu vele mu lo ka zo chuan in school hlui ingai niang chu min ti maya hlau tak chung chuan ka zuya zun ina chuan ka bau ta dai maya kal ta sa chu ka zunga ka zung zo ka hoile che tia chuan rama hi kan school hlui form ha in ka ma tak chuan adinga ka hlau chu thom pakhat ma ka chualo ni zan khan ka hun athleng ve thuai don ron ti a bole ta dai a ka ngai chu a thathlot lo in ka thleng chu kan in chu kan classroom hlui mu hian ka zum mu a ka hlau chu ka tre cheng chung maya ceiling atang chuan minga hian min ron zuana bang atang chuan ramale rema te chuan min ron pan boka ka hlau chu ing tin nge kom po ka hrato lo ni khuwa ka hlo zui ta ani ka har chu Aizawl civil hospital a ka har chuaka ka bula ka pi a thuwa ka har ti a hriat chuan midang a ko luta bongbel da na almera in min dela ka ke a le ka lu a hliam ka lo nei chu nan si chuan Aizawl civil hospital a ureng kan vatlo chuan hemichin song hi min hril ania kar thum damdo ina awm le nu chuan kolasi plama an le thla a ani thum nia ama room ceiling a in oklama char an zuita ani khuma a u nau pa soina ve thung khumaron ho chu ami zia danglam veka an thil ton ka zo pon min chang tha theilo ama hian room a atom ni le reng maya kum top lam an awang in ka pa hian tun kum chu chol phot mai ro atia
room kan in trom boxi a kanau khum kha ani to lo te hian ka hrethin aron ho atangkar ni na om vela chuan a thian te pathum renga ram le rema thi thu chu kan hria a ta chuan khuma chu anui vak vaka kan en thup ringot ka pa chuan a to ani aringa kan chung kwa chu kan boi pha na sakhop mai tlai khat chu cho kan ei khoma zandar riat vela ka hoa room ka lut chu khuma hi min hnung chhan zawng hian alo thu a khuma kawati chuan aron hoilet full thaka ka hlau lutuk chu ka pa te ka au ngal chula khuma dang lam tak em awang chuan ka pa nen phaya kan kalpuya ril boi da na an lo etmita chuta chuan thlathum zet om nuwa abo a ni abo nuwa ka unau pa ruang chu an building bula an school hlui form ha in an char ani rema a chanchin hi tu bula ama a sei ran lawa ka hria in ti te ho sei dan kan la khom ani rema hi hostel atang chua hian lungphu thalo hi ania aleng chuak vak ngai lawa bek in abel tlat ani an venga thian te hi sunday tuka an valenga bathroom a alut chu aran chuak to lawa athi zui ta a an postmortem chuan damdoi od in athi ani anti arama hei hi athian pa soina ania a hming thup adu awangin kan tar lang lo mai don ani rama hi selection zo vel atangin kan skula aron luta middle skula kanin kom thin awangin kanin kom le chota ma se rama ka hriat thinen khan an mi zia adang lam khop mai tong du deuh thin kha atong tlem ema keiti lo chu midang tu ma abiak om ka hrelo private tu ania a school thak na chan po a sei du thak lo no chu ani kan ring deuh fura ama hian hun tam jok chu amang thin aron lu atanga kar khat na om vela hian bio class kan neya a re thup lai chuan ring leng long hian a au voka ka ti pa chuan atlan chuak ngala sar chuan vo zuya a thut pui kan i awang chuan ka va chuak ve a sar chuan ngatinge atia ani chuan ho ka du ti bakin a chang lo ani telin a cher tiala adang vek boka in enti ringai ni kha ti fiam thina november thla phei chuan ami zia chu amak to khop mai drugs atina sa ema har fim lai po nei lo hanzil ve thin ma ila min ngei pha mai hian ka hria november thato pa chuan hostela class 10 lu vek tur anti a chuta chuan khum kanin troma azan hosabera chuan lu thar ho kan meng rea khuma kan ti newa rama ero chu amu hil deya midang ho chuan an ei lo thu le kom har an ti thu an soya chuta tak chuan aron thuhlol maya meng mi lo chuan a ding uaya a tho a chiang mai kan ti a kan lo nuya khuma tang chuan aron chukin kan om na lam pang hoi chuan aron pheya kan bul chia aron thlen chuan aron meng thuta chiang fashan hian min mela avamule daya kan nei ruker kera zana chuan abula chuan ka vamu ve mai boka a chung te hi hostela hian anon kal deuh renga ani la kom tlak lo kop hian a rui reng boka kar khat hostel kan om nu chuan zan khat chu dar song pahnih bor vela hian ka hara rama chu ko bula a om mi lawa ka har chu ko mu hil zui le thei lawa dar kar chan ve don lai liam a rama la chu aron la let mi lo zung turin ka va tho ve tar ngota bathroom ka valut chu rama lo oma ain zai thi na samaya a thi chuan he hostel hi chhuah san ru ti hi banga alo zia ka heng thil nge ti pa chuan ka vanam pheya ti turin min ti ka ti lo chuan min that don atia a tap ta chiam maya kan class ami pathum vel chu anon tho pheya a rui tura chung kan ngaya kan ti fai sak veka atu ka chuan pa ngai takin class kan kala
hostela kan ho chu kan intify rama stay back ron ho chu ka kut aron vuana min tran pui ro thi kala du lo atia ke chuan enge om zia I thi don hlein nem ka ti a ani chuan pahni a that to a pathum na ka ni don zan ina aron kal anga min that don atia a trap ta vak maya a roi boi tura chuan kalangai mai ani sarte bula chuan a chung te biak atila trap meu adil an awangin an lo phal saka ho adu thu a hril aniang chu a zan la chuan a chung te anon kala kan ti charten an phal lo viau na chung chuan an ho pui ta thowa atu ka chuan first period ta kan principal lo kalin rama boral thu aran puang ta ani kunga ani hi adam ri bera paranormal apo khan aran posto nge ani tun kum July tha khan aboral mitam tak ne na achan jin hi arila chung zinga pakhat soidan chu tarlan kan tum don ani kan hostel ka chu san engkim atop to ti ringot rilruwa da ka tuma ma se an nu loka ka thian ta pahni an thi ti ka riat chuan min deng em maya kanu in gospel camping a min hruaya speaker ma afalin kein puang veka ani chuan kal lu chunga kut ngatin min tong trai saka chuta chuan ka menga ka bul loka chuan ka thian ta pahni thi ta kha ka mu chiang kher mai ka hlau lu tuk chu ka per dora speaker bula chuan so ka thian te thi to te ka ti a ani chuan mu ve chuang lo chu ram huai chuak ro tina awa rei lo te a chuan an ral ve mai boka chu min nu chuan ka thian pa nen zun in lampan chuan kan chuaka tu emoni hi azunga ka nga ka thian pa ero chu le lama azunga ka nga pa ron khoi let che chu minga hi alo ni a min rek ta vaka banga chuan min rek pet ta tlat maya ka trena samaya ka thian pa chu aron lu ta chuan minga chu abo maka ka thian pa chuan engma a mu lo thu le azun lak lo line ka au thom hria in aron phei hi alo ni a speaker bula kavatlan pheya kavashil le a ani chuan midang ho kowin room ruaka hian min tong trai sakta chiam maya cho ei huna chuan cho kan do a mei che pakhat hi ti sa chet na achang aniang chu a cho chu a thlawa chuata chuan a let ta chiam maya mi pathum vel chuan an buai pui ngala a chak khop mai an pathum chuan a phi leng lop maya kalam aron panta a ka ming pumim minun kowa chiang nel nol hian I bang big lo I thian te tor ain sa in I tur don minun ti a ka trim oi mai a ko chhunga ram huai alut ti in pulpit lama an kalpui ngal ani camping zan saber chu thil theng vel awang chuan kamuhil thei lawa azan masaber hian voi thum lai min tong trai saka chuta chin chu ram huai chu min ti buai kha ta khop mai camping kan chu nu chuan pa ngai te win nun ka mang chawa class 10 po chu private in ka exama pathian zara ka pass ve troka khayar chu sinot silonga ka zira engma thil mak thleng lo chuang class 11 chu ka pass chuak le ta a aizola chol manga karon chau chu ka chian te thi vek to thu ka hria a ka tur ve khop mai class 12 po chu pa ngai takin ka zawa ka pass thang reng khop maya South India lama college culture in ka thok chuak le a engkim atop vek to emokati chu ka college sa chuan aron in tran le ta ani pa ngai takin thakhat chu ka kala roommate fel tak mai notice ami tho ka ne a voi kha chu library a le khabu ka zer lai hian ka minga min ko thom hi ka hria a ka hoi kuala tu ma anom box silo kan department a hian keima chia mizo ka oma ma se pharmacy a mizo fresher pahnih dang om nen kanin kom ho thin ani
Kaming chu min ko le a ka thian te pharmacy ami te o ani lo ti chu ka chiang ma se kaming chu paimi lo chun voili aron lama ka ngai chu a thawak lo kher mai ka ding chuaka ka hoi kuala min ko tur om reng ka mu bok si lo le khabuin rem tlar put le lama chuan mi pahnih mi zo tunga in bia ti hriat si an sei hriat thei si lo hian anin bia a ven chian ka tuma an omna lam a chuan ka vakala tuma ka hmulowa chuata le ka bu pakhat hi alo tla a ka vachara ka en chiang chu ka class 10 science textbook hi ani a mana class 10 kan ni lai kha corridora class kan le ka science tech bo len ta dai kha ka chuaka ta chuan ramphoi min ti boi le tran ti chu ka chiang kher mai hostel ka chukla a kanu ka phone a ka hril ngala ani la chu phone atang chuan athung trai hal chara ka room ka thleng chu a nok thangei mai dokan de ting zongin awma ton no chu ain vom dar weka tuk verda thalang ke chu chuata alet ruma ka roommate chu in lukhu pin amua akum hordana chuan a khur ani ka ringa eng thil nge thleng ti pa chuan a puan chu ka kewa ka roommate ani ozong lo ram hidang vekin amit ko chu adum biala a maya chuan expression po a omlo asama chuan leite akai noi maya ka hlau chu ka perdora ka thawa min man chiang kher mai ka che theilo tlan chuak turin tha po ka nei lo banga ka nung ka wangata ka mit tui chu alwang zoi maya rama chu ron tho chuaka ading che tia chuan changpat le lei chunga ran nung om ang chi chuata chuan atla nuai a min ran pan phea rama katia ka phun sapa ka mit tui chu alwang na sat per tum aniang muang cha hian ka ma tak aron dinga kunga tlan chu thei anilo eng nga mun la po kalla aron zong mu tho ang che atia a sei zo chuan min rek ta faka ka au chia ma khathidang zuita ani ka har le chu kan institute damdoi ina chuan kalo mu a nursing student mi zo hi aron kala eng thil nge thlenga kan chan chep che lom aron ti a ke chu ka ngoi renga first year mi ini mi zo kan om ve nual asin ati a ka ming le phone number te ala a ka department te ka hril nu chuan min kalsana ka nu biak ka tuma ma se ka phone kalo ak mi lo maya dar kar khat nu vela damdoin chu are thua pa muthil ka tum chu ka khum chu aron nging loya kum noi atang hian chiang em hian ban hian kamala tak aron thama ka che theilo ka au chuak thei bok si lo kan uata chuan dam lo dang pahni anum ve a ma se min mulo ka thom an hrebok lo mai mi zel ang hian ka che thei to bok si lo khum noi atang chuan ka thian te panga thi ta te chu kan school uniform ha chung hian anron wak chuak ta a ka khur hlum lo chau ka au chuak thei bok si lo ka hriat na chu about a vek mai ani ka har chuale chuan ni thum lai ni ko hreloin kalo oma kanu po an lo cha thla a mizorama kirle zai kan rel ta jok ani kanu chuan kan sir tir tu te chu abiak lai chuan ka ruma inpek turin ka zuchuka ka roommate chuan zo na eng vap ma min zot lo chuan min inpek puya kan inpek zo chu kung ka ngai don khop mai che atia menon ku a min ku na chu phel atum tak si lo chuan phel ka tuma ani la chuan min ku nget sata ka beng bula mi zo tungin kan ho don ta duam don hle mai enge kan ti masak perang aron ti a sei zo rual chuan ka phi leng lopa ka tlan chhuwa sana ka chung ten ka bung ruwa an zula a ke chu ka let to lo ti chuan mizoram a chuan kan hota ani hei hi mizoram aron thleng tu ka asoi ani a mizoram a hian enge aton ti hriat zui ani lawa
tun kum July thla khan lung phu chawlin a boral zui ta ani